Film in chan na chuan chung ko hlim tak mai an lo langa an pa ber chu Michael ni in no pui mel tha tak mai ania fa pa pakhat an nei ani Michael hi kumsom chung chu insurance salesman lo tling tak alo ni to a hetia insurance salesman ani ma hian kumsari z police alo ni to boka police na aban san na chanero kan la shiri lawani nidang ang bokin anu pui chuan hemini po hian train station thleng a thla le a ani tin nakal na ani awangin train na chuang thang te chu a mel sha de ovekan ni chumini chuan a hna a engemaw a thleng tat mai a boss chuan office a akawa a boss chuan engma chan soilem lo chuan a hna atangin a ban ringot mai alo ni a thil ti swalemo soitur po a chuang lawa an contract zo ma in ti top sak ani top mai ani kumsom alo tho na te angai to aleta a retire nan kumnga chau amamo to sia kumsom rukmi tana na thar zon le chu thil har sa tak turani anril ru ha na ti zwal turin Michael te no pa hian poisa khol sa an lo nei reng lawa an fa pazir na sen so chu engtin nge ni ta angle aril ru ha chok nan bara avakal tangota biar alama ta chuan police ani laya a tho pui chin Alex Murphy nen anin mulol maya ani ba ka chuan a tho pui chin tho captain a kai sang to Captain Hawthorne a moboka BMM lo chuan angai te bokin a ho na tur chaina chuan a chuanga chaina alu nu chuan alu dona ama sutu khan a phone ruk sak ti a shet chawa wa umle atum lai tak chuan train chu atlan man to sia ti chuan train nung lama le khabu chiar tumin a chuta ani chutia a le khabu chiar tur chu meche pakhat Joanna hian alo beboya ama a chungal bok Joanna chuan dollar noi khat lo theina tur challenge a offera ati tur zong chu Cold Spring Station an thlen ma a mi pakhat Brian ti mingzon chwa ania chubaka Brian bek kena chuan tracking device ada ruk angai don ani Joanna chuan washroom a advancing dollar sing ni sanga cash alo da diam to bok mase chu challenge chungchang chu tuma ashil thiang lavani station le masabera chuan Joanna chu achuk maka Michael chu ashil hai hle chuta Michael chu washroom a lutin Joanna thu soi chu adik nge yem ti fi atuma sumna ila uwanga ril ruha le na chan bok nen dollar sing ni sanga a mu vele chuan poisa chu ala a Brian zong talem lo chuan station masabera chuk atumta a mase achuk don vele chuan tlangwal pakatian envelope alo peya ati lo tlin nge yangai ti aron shilani envelope chunga chuan anupui zongbun alo oma anupui le afapa lo oma an om ti aring thiam tamaya ti chuan Brian chu azong chantani mase amel shat ne na tangin phone a ho phota anupuya kola atang thei me lo mai Murphy kola tum le a ani po atang thei chuang lo amang ang chuan voicemail in adin mun asoifi a chumi nu chuan walta bia a ani hi chulaya aveva puichin thawania walta newspaper chherlaya chuan thil omzia aziaka police te puina di sakturin angen bok station dot le an thlen vele chuan walt chu achuka ashethiamani mel chati lai chuan a phone ken laya chuan Joanna call adong thuta Joanna chuan tuma shil athian lo thule dana bo chet thu ron shilin walta nun na in atwar pha don ani hi arontia Michael chuan tukver lam a hoi chuak ngala ta chuan walta kongkan tur che chu tu emo hian bas ma a anam popa chu chu amu in Michael chuan tu puina ma adil ngam to don lawani kongdang om heklo Joanna soi angzel chuan om ta a train ticket zong zong en chiangin Brian ti mingpu azong ta a an ticket intara number sarina in chunpop amu chuan Cold Spring Station lampan ani ti na ania reife a hanzon nu chuan Cold Spring Station thleng kaltur zong zong a chin chi a amel sha tuma anom lo anjinga chuan mi pakhat abe kengkwal reng mai hi a oma Michael chuan aring hlel dewa remchang a mu vele Brian ani le ni lo azota chupa chuan chang lovin tunge ani azot le thlawa an buaina a inrol lo turin avobok anin swalna na tang chuan Michael chuan in swal thiamani ti ashengala Brian ani ngei aring tabok anin swalna lama chuan chupa beka chuan tracking device ada man lawa
a thutna a akile nu chuan a hna zo to a in ngaya ma se reivak lawa chuan Murphy ne na changin call adong tlat mai a thian pa police ni bok Murphy chuan thil om ziaron shil fe in government employee pakhat ei ru pu a thila hin Brian chu a omve ti aron shila ma se Brian chu government employee an pu na chu adik lauti fin fia tu tur aloni Brian chuan accident thi ni lavin tha ani atiboka chumini chu Brian le FBI agent te Cold Spring Station a thil chiang jok sai hau tura anin mu ni tur alonia anin mu tur thu lo sha in million hawin Brian tha na turin Michael chu an mang changkai hi alonia Michaelan ama awanga poi soilo athidon ti asha chuan a in thiam lo hle a Murphy ne na chuan achung te lo veng him turin acha a anin beso man trok ti a Joanna ne na changin call adong le a Brian ni lo midang beka tracking device ada awangin athi pha thu aron shila Cold Spring Station thlenma in station pahni chia a omta Michael John Brian chu ngor le zwalin zonga azon lo chuan anupui fanau ten an tuar pha don sia a inswal pui pa kha awazong masa a train noya arwang alo oma poisoi lo thi chan alo ni ta reng mai mithi chu Brian veng torata FBI agent alani zui Michael John train chuang chen khat chu Joanna Paul te an ni ti asha thiam ngal thwaya station andin le masak pera chuan Michael chu abiru ka tulta a chan chu passenger pakhatin atei kwal chen chu arin lelwangani biruk na tur awang bokaniang Michael chu arwang bula chuan mu in abiruta a ama zong tu police te chuan an muzo talawani train tlan le nu chuan abiruk na kongka an local dai awangin abuai hle a omna achanga lum chhuakin pona changa lu le atumani nima silavan doi thak takin abek chu atang tatlat maya a han po na lama chuan achunga poisa chu atladar ta chum mai le ngal ti chuan traina chuan alu thei da shama alu pa chuan Michael chuan AC chu ati chia a passenger zong te AC omna lampana anom khom theinan atiani Michael chuan Brian chu azon chunzom zela mase atha theina ni lovin anun na achan him thei jok na nani Cold Spring Station an thlengdon nai to a Joanna thu anga a omle angai ta phota Michael chuan Brian nia insoya atongta aring hlel de hlek na a mase a himnan amalama thuson turin angena mase arin hlel ange yin Joanna thopui aloni reng mai ani hi FBI agent thattu kha ani Spring Station an na izela chumi wang chuan Joanna thopui pa chuan Brian ni na dik tak soi turin Michael chu anora poisoi lavin ama awanga annun na anchan le hlawa wangin Michael chuan asoi du lawa anin swal ta shep maya anin swal na lama Joanna thopui chu tukvera chang chuan atla chhuak pala chu vele Michaelan Joanna call adonga Joanna chuan Brian ni na zong chhuak wata thatngal turin thu aron peya train chuang zong te chinga chuan atopa Michael chuan Brian chu azong chhuak ta Brian chu meichia alonia Joanna chuan call le in athinge nge turani atia mase Michael chuan aniala chu vele Joanna chuan train chuang zong in anthi pha tur thu aron soita ani call chu atop thuta chuta train ke chu apuak thuta driver chu ain hliam na hlebok train brake chu a chhne hle ani Joanna ro man na khan Brian athiman lawani chuan train in Cold Spring Station athlengdon chuang lawani Michael chuan train staff te puina angena passenger zong te chu anung lama anin sontira ti chuan amalam le nunglam in thlun na chu an pot chata train malam chu apuak tangeya nunglame ro chu a himani mase Michael chuan ala top mai lo ti asya ta wangin passenger te chu chukri lo turin angena pon lama changin Brian an mu theilo nan newspaper manga rel tukver khu vek turin atia chutia ang khu vek nu chuan Michaelan Brian chu abia a thil omzia akim changin azota Brian chuan sarkar na thok thina amit ngeya amu thu ashilta a twal thattu po chu tudang ni lavin police officer alani zui Brian chuan police pa in government employee aka lumma che in noble ati asoi thu ashil telbok Michael po in Brian chu thattur le
Cold Spring an thlen hma nge ya da bau tu ratir ani thuwa asoi ve bok. Cold Spring Station an thlen huna chuan Brian veng him tu tur FBI officer ten an lo muak don hi alo nia. Nima sela an rin lau dan devin thil chu a thleng ta si a. An ti chu train na omzong zongin an lo ngai thak ve vek awangin an ni po an him ta bik lo. Pon lama chuan police an lo thleng chan ti sha takin a ri nuai maya. Police te chuan thudik lo an dong ani. An thu dona chuan Michael an train ati puaka passenger te aman ti ania. Chuwangin ama mantum chuan an ron kalani. Chung police zinga chuan a chian te pahnih Captain Hawthorne le Murphy te po kha an lo tel ve a. Murphy chu train chunga chuan lutir masak bera Michael a biak tir an tum phota. Ani chuan Michael a chung te himna turin FBI a biak thu asoya. Murphy chuan Michael chu min atum ngara passenger te chwa turin angena. Chuta atong kama chuan Noble ti atel ta tat mai. Michael chuan Brian chu avamela. Ani chu lo wangin thanin alo buala. Alo ip choya. Brian Khan tual thattu asoi fia dana changkhan Michael an Murphy arin hlel na chu asang ta hle a. Government employee thi na chungchanga mo phurtu ani tia ahan pu chuan Murphy chuan lem achang thei ta bik lo. Murphy tha chu chak jok ma sela Michael chuan Brian chu ven him atum ngara chutia anin swal boy lai chuan train pon lama tang chuan sniper X-ray vision nen mi pakhat hian alo tin rana. Murphy an beyatok ti Captain Hawthorne nena chuan asha tir ngal thwai. Captain chuan Michael chu ka phlum turin thu apengala. Ma se chhuata an tluk ve lai hin Michael an Murphy thom no a X-ray marker pol chu alamana. Sniper chuan Murphy chu Michael emoti in akapta athi chiang kher mai. Michael mantura police tele FBI agent te an ran lu chuan passenger havin an lo danga. Michael chu an ma ni chan him tu ti in an lo chanani. Brian lo ngak reng tu FBI agent chuan Michael a chung te an him thu asoya. Brian ni thu soi chu ale FBI report te awang chuan Michael chu a tho hwai theida. Police te chuan Michael chu an fakloma. Miswal thil ti thei tak laka changa Brian a chan chu awangin an choi moi ani. Reivak lawa chuan anupui le fapa te an ron shwaya. Anni po in chumizana achang tupa che that zia chu news atangin an lo shia ani. Captain Hawthorne po in a thil ti wang chuan aron fak ve luam bok. Chu thil thlen nuwa ni reivak lo nuwa chaina bok chuan hadam mel dewa Joanna lo chumek chu alo langa. Michael chuan ron pan hna kin Joanna chu government employee pakhat thi na le train accident na thena engkim bultum tuwa po in a police badge amutira movie chu atop ta ani.